Sakhi kan kawmthlang a rawn hleuh par par mai khu a patuai a nia khu a ki a lawr tan ransa in sain a rawn um alawm. A tui dawn em mai. An a lo lutuk a patuai ni khu a ki khui hmu em a ki a lawr tan mah hian a la var chiang chiah lo deuh maw hei kawmthlang li a sakhi rawn hleuh par par mai. Keitein keitein rawn um ang het hi het a rawn chhuahna chiah a hman kumah pawh rawn kal tawh kha ngai mi a khawk a rawk ah khan a ngai tah khuan a ngai atan chuan va lawmawm ve. Dam zel rawh aw, muangchangin chho rawh. Aw le tuna kan hmuh tak ang khan kha sakhi kha sadangin an rawn um a, a tlan chhia a nih hmel a, a mang ang ve hle in a rinawm a, heti laia lo hmutu mihring tena kut thlak lampang emaw tihnat tum lampang emaw hawia an chet an la lo hi an fakawm hlein kan hria a. Tun ang laia kan ramah nungcha te, ramsa te an vang tawlh tawlh a, hetiang anga tihnat tum miah lova video an lo la hi a lawmawm hlein kan hria a, hei hi kan entawn tur pawimawh tak ni pawn kan hria a, heng kan rama nungcha te, a sava te pawh aniang heng ramsa te, tin lui lampanga khawsa chi te pawh hi Kan nasa leh zuala kan humhalh chhoh te pawh a tul tan ta viau mai a. Heng hi kan ram tinuamtu leh timawitu te an ni tih hre thar zel ang u.